Deres chu velori doga chuna vakal lea khongai haidi oma igolna local venange anti chuan deres chuan a inlama oma nangma kon mutunga local kan ve pa khum hema hi thil pe kania itana ka siam ani hi chuanin zanlama imut ati tuideu pa be se antia velori chuan akal ko te chuan deres chen antinge zan kamut heiro ni ti hi a khiat theide ka pasal lu sian ve ko chuan eng ba kha si dawa amak hle mai ka pasal zok poina khiat lo ni hina khatheine atia chuta antinge zan kamut heiro ti te ido khiata a han ti chuan i thengil ta em ni doktong khon helom doktor chuan thil kan khrialom tina kutchu a han lak saka a kutchu han ena hi zani mut theiro wanglo omani ti ro antia chuta tun ma thil thleng an ngai tua a pasal nena anin nei laya a pasal nena anuna kan kol thule erang takava bwe puya ngai thu an seya ma se du sin henga tan ma lo ngai rowa chuti nga tan chun hun ka nei lo ti tu ka nga tina kal san lai te kha an ngai tua khata nam thluk na han ku thi atina pal khania chuta kang takina ku chu an la son hala ti chuan de restaurant i hun kal tuai thil tonte min khul turin ka tilem lo chia ma se sui chua i dun di pho chuan ngai thaturin ka in pe rang ania an deya ole ka khathiame kolom lu tuke athi akal ko chuan de restaurant entinge thinlu he kan he theyango tin along ngai tu ve ni ti chuan englo nia amusement park ka thil thlenga wang khan ingai dana ni lo chuan min khathiam don nia haidi khan khathiam thu kha soya kepon haidi kha kalo support ve mai nia pui ka til tuk antia engpon ni second kal khui photange te hin akal don chuan akal ko chuan velori tunutan khui chuan ala malu tuk te poni nge hun tam takala omboka kata nei thinlung i hon hun kalo nga ka nge tin angai to ni ole zon khachu deres chu haidi pom chuan velori omna chuna kon kala kongka on kikdat dada velori chuan nang ni lo lokal enge ni ta ko suna sa boxi antia in chunga chuan an han lo ta deres chuan poi ka ti khop mai tunang huna te kan lo ti boi chia ma se haidi hi adam lo nu sal tuka nang mu che he du tlat maya zanam mu thei boxi lawa i thon tho soi thin khang hai tha cha ka ani lo chuan kan tle wa ka mang ti ka law ni a han tia haidi chu kan hoi chuaka velori a kan tia khoimo tin velori chunam pom son vata ti chuan khumlama chuan avada ta ni velori chuan haidi engkema thwae ti chuan mu hil dola thain ka khia mutum gol le a han tia haidi po chu amai mi chinga amu hil chun zom ve ngal ta maya ti chuan velori chu han tho chuak chu lemin ain rap sual dewa a han thlona deres chuan alo won ngal vata an pani chuan an hanin enji ngal do to bong mai chuta o ka ti pal ka ti nge kalu gon hei do thuta chu wangani ne kha thiam ro kha nang poi khuna sa sia chu wang chuan vein bol la thain ka khia a han thia deres chuan hei chu nangma inania chu wang chuanin bathroom ma kala vein bol vel chu achi lo nge inlama ka honga ka vein bol le mayang a han tia ma se velori chuan i hu vexia im bol fa lo chuan hritlang iman mai don sin kha he to wel oma hi mang thenga tin to wel chu han pe a chuanin ma se thum no mi pathum no yang ma ka nei lo wa en thi kan tiango mi pathum no ka lo ngai to don nia vein bol ko tin bathroom la ma chuan anam phei ta ni deres po chuan ma se chun zum talem lo hetila hian mun pakata chuan lucian chuan anau pakhat anu pui omna alo zon tir chu alo be me ka ti chuan thala frang hi lo kenga kapu he inu pui na amu thin mi pa hi Mr. Deres bol ton ania doctor ania am pani hian anin mu fo thena ti chuan panu pakhat ani ning kan khia chu a panu nen chuan a doga te vakalin anin muwa pa ka te po an leng dun thin nin an soi ni a han tia chuta lucian chuan a to ke kangai thadu to lo a thae an tia a ro chuan velori mi padang men lo kop san vela mo iwa han chak don lo ta gem ka kan zong mu ha don chen hi tin ai ngai tu ani
heti lai hian afa te ho chu an ron kala apa anu chu izong muta em ni izong muta em a han tia ma se Lucian chuna chang lem lo a ro chuan hun rei tak chung I fa te po ngai sak lawa I lo om chan chu midang wang mo lo ni ya a try fa te nei ve rang chung sin midang fai lo bui pui mo te na ngai to ni Jacob chuan apa anu chu izong muto em ni anu bula chu ni kala fa tang u a han tia chuta Mr. Lucian chuan anau na chuan ka private jet ka lo bo sing ha va thong yang takin anom no huna kan kal ha lang ati ole ka pu te na chuak nga la Lucian chuan afa te na chuan inu chu ina hian kan khuai hol ang hal don ani ati ole nakina chuan haidi khalo langa Miss Valerie hei sa chu puidam klo siam sak chia a thai ti yam an tia even siam thiam em ve a ma se sa chu pui nak chu ting hin om ngai hleinem tin sa chu pui nak te chu a han siam sak vela ama na ga te chuan kalak te chu a han tat vela haidi chu a lim khop maya chu te lim taka anin fiam ma anin kom lai chu de restaurant alo thira ani po lim khop mai in lim hle maya ka kon ti bolo wang chu to tin tu in tu te chu a kon pe ya te chuan de restaurant kon mal chuan phara Valerie maya rong kai chu fu ka han tuma Valerie chuan a o khoi kemang lo ti mai nge tin ama chuan a han huwa haidi chuan Miss Valerie ibula kanam thei hi ka hlim khop mai chuan ibula omram thei hi ka cha khop mai ka pate nen hian in pan hi hian om dun mai ula a han te ya chuta de spot chuan inge ni ngai dan an te ya ma se Valerie chuna chang mai lo chuta de chuan nie tun main thil tam tak lo tong tong ti po ka ringa chung te wang chuan thutluk nei siam thei lo po ni mai thei ma se hun liam ton hu chu kan ko ki thei tho lo wa ani lom ni tuna chuan kan hun ton me ke poi mo beka haidi hian ngai na em se a chuan ke pon tin a sei chuak ta ni chuta le Valerie chu ngoi wang maya an tinge ka tiango ka hun liam ton hu te kha ka kal san thei ngem o ti na ngai to ni ti chuan de restaurant kha haidi tu hi no le tin tu in tu te chu a han pe a chuta Valerie chuan o ke po lo me tin a tu in tu kon la kha a han in ve le a chuta de restaurant kan malam huna hian ma chon tu thil tam tak kan ne ya chu wang chuan min chang hal me lo ni pon ka kha thiam tho che ne ya tin a soita ni heti lai hian Mr. Lucian te chu Valerie om no huna chuan an lo thleng ve ta airport a chuan an kon chuaka Valerie hian min mangai thrin em a ka tel lo khan om thei ngai lo kha ne ya chu mai ni lovin a fa te thin lung phe chu tin ata du ngai lo kha ne ya ma se helai huna a omatang hian a kon ngai sak to ngai me lo chu wang chuan ke ma ngai hian ka fuai le ngai don ani kha doctor ha a tu la ni chuan ka ma chon mayang tin ngai to ani a fan do chuan apa anu chu kan putre poem alo ti ya o kan mu don na lom kan mu huna chun ani po chu alo lim vi amang inin mukha to box ya an ti ya hetila hina naw pakha chu kan kala kapu hei tin a inu pui kha helai huna hen kan huwa studio hun pakata ina luwa ti chuan doctor pa le afa niom tak kha ani na hina nom tel ve bokani hi a kon ti ta chu thalak chu han mu chuan Lucian chu thinakim khop mai ran takin motor lo bo sing ha ro chulai hun chi pan nga lang atita ole kapu tin motor chuan chulai hun pan chuan an thlan tang nga la ni Jacob chuan apa anu khan min ngai dam thei tak tak ang mo an thia lungai su ti tak zeta thupa in choi ni pho chuna ngai dam em ang cheu tin alo nem ve ni ole Valerie thona mun dong chu an vatling ta pon lama tang chuan Valerie le Dores le no pang Heidi in fiam lai chu Lucian chuan ava huta so chu Valerie ngai ni so tianga lim taka om lai so hun rei tak chung ka hmongai to lova a thai tin in chung lama chuan valo chu an tum ta heti lai hin in chung lama chuan Valerie ti chu lim takin an lo le in fiam zela ti chuan le pon lama chuan Jacob te una chuan anuan mu chuan anu tin rang takin in chunga chuan an ron tlan lun hal da thuai mai
velori na fa te panien mu chuan enge helai mun en do ti dona ti in a phok khop mai inting em lo zon mu theya an ti ngal boka chuta a fanu chuan anu kan ngai ru tok che enga tinge min kalsana ama ni wang hi min kalsana mo tin han soi ta hala de respo chu khela hai khop mai chuta velori chuan helai mun lo kal tu khi ni lo rang takin chuang ha ru an ti ya chuta lucian chuan velori helai mun lai hian kan lo kal chan chu in lama huai hol le tu chain kan kon kalani an ti ya enga min huai hol le don mo an ti ya chuta fanu chuan anu pui kan ti khop mai I chunga kan thil ti zong zong kha min ngai damang che khatian thil kha voi khat ma kan ti le to ngai lawang an te ya jeka po chuan nie khong eta ke min ngai dam go chuan apa po khan mi smo si kha an ha chuak dei to lom entika ma a kon kal to ngai lawang am pan hin ka chu engkim a to vek to ten lo se ve ya ma se vele ri chuan ka soi chiang veo to en ka huya ka kon le don to lo eng ang pon ngai dam dil maula thil kal ton ho chu eng ma siam that thei ani to lo a han tia a fanu chuan nu enga tinge chu tian chu ni seya min hmangai to lo vem ni ya tin a han drop ta zoi zoi maya ma se veleri chuan ka chungain thil ti zong zong kha ka kheve kalom step ka lum thak lai te tin thei hai tui ka siam ni me lo ka siam anga in soi lai zong zong te kha enga tinge tu na ta ka kha tiang kha ni nom le a khati hun la ya min ti dan zong zong te kha mangai na aniam nia ngai to chiang to a to phan thleng to nei hi an tia a fanu chuan nie ka ti lai ka chuanin kan lo ti sual tak zetani ma se kan ti le to ngai lawang khongai takin min kal san lo la khongai takin in la ma lo ho ro an tia je ko po chuan nie ke po ko lo thiam lo ni khongai takin min kal san su lo le le kham ro tin an nge na chu ta le hai di chu lo mang ang ta miss velori bin kal san don ti nem ni a han tia haidi a tia soya han tum lai chuan de restaurant haidi khatiang khan lo ti ma da che athut luk na siam chu eng po lo ni se ke ni chun soi the kan nei lawa athut luk kan za sak tu ani chu lawa in lama ho ta zo kan ni pon helai do ga hian ni tin kon la kal don tho lom kan lai mu fo thei don lom tin an soya chu ta le chu tianga an soi chu Mr. Lucian na han mu chuan a thik tak yo mai he pa chu thungi mo ni le chu tianga chung chang an sei vel chu le a fanu velori chuan a laduat zui le nga la engi mo thilom zin ni ta le ani hi an lo ni to ni lo mo le tin angai to na chu boi ta vio mai velori a chuang che ifa te ho hian an mo che nu ini angin ifa te hi ingai saka ngai mani fa te ngai sak lo midang fa te ngai song zok hi engang nu nge ni ngai chu moi ti dona a kan ti tang hala ma se velori chuan a min ti mo a ma khan ani hi chuan mi mo motor hinem ka thin lungan te na a chuan ina tanga chuak tu ka min no li boka a to pen thleng to ni lom ni a han thia a fanu chuan ngai dama kan dil ya kan ti pal tak zet ani kan thiam lo ni vona chong chuan nang ma chu hi kan hmangai tong che entika ma kan tin le to ngai ro wang che tin na kon drop le ta zoi zoi maya velori po chu ko chu boi ve nak khop mai chuta de restaurant ko ta chuan lekha chu han pe ya chuti lai tak chuan Mr. Lucian chuan nang pa kha tunge moi ni le enga tinge kan chung ko ta iroi nola tin a kon tong chuak ta de restaurant tu dang ni lo ve velori thlen thatak mai ga nia ka ngai dan chuan nang hi a thin lung tin a em tui nia khatianga ron tong vel kha iti lo top tur ning ka khia tin a chang let ve ta mak maya chuta hai di chuan velori kan thil ti lai po kan la ti zo si lawa chu wang chuan iti zo photela alo ti ya chuta velori chuan a pasal te na chuan voi kha chia ka soi leng kanin ka hin eng ma to lawa eng ma sei chun zum zel tur po ka kha to lo hai di nekina kan thil siam lai kha chu kan siam chun zum le me don ni o a try em an thia ole ka khie kalome ati ti chuan pon lama chuan haidi le velori le de rest chu an chuak ta a fa te ho chuan anu min chua san su tin an lo tropa an lo awa Lucian po chuan ti the wa kan ei lo ngoi rang chuan en liam ta ngot mai ni ole in lam pang lo langa Lucian po chu beitong tak chuan a kun ngoi maya
velori lo ho hun chu alo ngak top mai ni velori lo ho chuanin velori tin alo ku nga la velori po cha phuchiang kop mai en thil nge moi ti le helai hula engi lo ti voina khan kan soi fi abio to ni rom ni han ti chuan velori thil kan soi thei lo kangem agai don lo thil soi dun lok ka du an ti chuan voina khan kan soi chiang bio toin ka khia chu wang chuan engma soi tu ka nei to lo chu nga ko a han ti ya ma se lu sian chuan a han chel beta banga chuan a han nem beta velori chuan i ha time ni min thla ko ka soi non liang kan pan hing kan in thren to kha kan in ka kan engma to lo a han ti ya kan in thren to mo kan in thren na kha ka pom ve hlenem min ka san thei lawang tin an soya velori mai to changte he tiang no pang che de wa ompo hi a hun to lo ifa te pan hi nan ma mo em chia chu wang chuan thada bin sei dun le la bul kan tron thole thei dom a thai ti dom ni a han dia velori po chuna ko chuan he tiang ka nia zel chon thagom mangi min be don sia chu wang chuan a thu zom anga kalan phot hi ngai ni tin ngai tua ole a thai chu tiang a sei tu ni du ni chuan nak tuk tla ya ka to ko thona opposite a khan thimpui do oma chu ta chun local la engkim kan sei dun don nia atita ti chuan miss tolu siam po chuan a thla ta a thai nak tu ka chun ka local don nia tim pon lama chuan a chuak ve ta ni ole tuk tlai chu lo thlenga thimpui do ka chuan velori chuan a long nga ka ti chuan lucian le afa te ho chu an ron thleng ve ta anu tin an ron kal na ya anu ila thin rem rengem tun ma thil thleng ka poi kan ti khop mai kan thiam lo liu ni min ngai da mang che an ron ti nga la velori chuan han thu phot teu le tin a han thu ti ra mr lucian po chu kan thuwa afa ten hena chuan lokok le kabula hian ati velori chuan le khabu pakhathe on pe ya hei no pangho chanchin ka chin chiana ne ya an te tonga an nung chang len om dan ten thil du zong te ka ziak veka an dam doi ten ma mo zong te tuna chuanin no pangan ni to lova chu wang chuan nang poni ti ve thei toin ka ringa boina nei takin hela khabu hi imang thrin don nia ati ta dei mai ingo engi suyum je chu hit tiang hi ka mo hlenem ka mo chu nang ma zo khilom i kha thiam thei lo bem nia kan in lama ilo hole ngai lom ati ta ma se velori chuan lucian isoi to ni lom ni siwana ai kha siwana mo kha in chunga i mo sok chu ani ni lom ni tuna kom to lova enga tinge me kan zui da sia ama kha mang tong kai da che antia chu ti lai chon tun ma thil thleng alo langa ama aya miss mori anga event zok lai te a phal lo chung miss mori tampui tu ga dam doi pe tu ga a chuak lui lai te le ani na haw lai bel ta chu a kon lang le to we maya hetia in haw lai hian miss to lucian hian nang ma ai thlok chuan miss mori hi a tang kai fe zok he in chunga hian nang hi om lo long chuan ani kha a om zok tu hinia tia a soi lai bel ta chu a lo lang le ya ani na haw lai bel te kha a lo lang le we ne chu ta lucian chuan kha chu hun kal to ni ya voi khatma ka tian thil kha thleng to lawang chuan siwana mo chu mun hlu taka kan hnot bo to chu wang chuan lo le la kan du ni a han tia a fanu po chuan nienu kan gol no ho le ro chuan kan tiama che no pang thatak kan ni tonga thu oi tak in kanom towang tin jacob po chuan alo soi ve po kani anin tiam mol maya ma se anu chuan ama khang ka thinlung zong ka mangai to chewa ma se nang ni he lenga ta mai ngai lawa engkim ani tu anga ni vek ton huwa tuna in kon in mu chuak le ya hi chu ka tan chuan angai nom to ni lucian ve khachi ka soi liang engkim top towa kanun lu ya khan ka le ton to lawa no pang ho po hi lala min chu san he ro adita enga tin ma ka ti ta khop mai ola chun zom zel chu episode no lagan on tiang lo chu hun lo chang la kan on ti chuak le batang